Tuk chhuak nuam vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atana inring renga awm turin kan awmna a dik a ngai tih kan zir ho leh dawn ang a, Pathian thu i ngaithla hmasa leh teh ang. Chuvangin nangni pawh inring rengin awm rawh u, inrin loh hunah mihring fapa a lo kal dawn si a. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. He thupui dik sa reng hi han sawi leh hram kan han duh a. Vei nun kawng hruaitu atana he thu hi a pawimawhin ka hria a. Kan Zoram dinhmun nawlpui enin nun inpeih lo kan pung zel ni hian a ngaih theih a. Lalpa hlat zawngin ke kan pen nasa em emin a lang a ni. Lalpa rorelna hmaah chuan hmuh theiha sual ti te aiin hmuh theih loh lama sual ti thin te hlei hlei hi an la zam chhe zawk dawn tih hi vawiinah kan hriat thar leh a pawimawhin ka hria a. Mihring chu kan bum thin, Pathian erawh bum rual a ni si lo a ni. Chuvangin inring renga awm turin kan awmna vawiinah hian a dik a ngai a ni tih hi thupui pawimawh em em niin ka hria. Simeikhu chi khat Winston Comet an tih hi kan hre tawh hlawm mai thei a. Winston Comet an tih chu Winston-a'n a lo sawi lawk ang ngeiin kum sangkhazariat sawmah khanin a lo lang a, he simeikhu hi a mak danglam khawp a ni awm e. Mi zawng zawngin an hmuh a, a en dan chu a rapthlak hle a niang. An sawi nasa em em a ni a hun laiin. Ringtu tha tak tak chuan Lalpa themthiam zia leh ropui zia an hmu a. Hetianga kum sawmnga dana a rawn lang ve leh mai thin hi engtin nge kum sawmnga dan hi a rawn hriat chat chat thei ang? Hemi phenah hian a tihtirtu, a thununtu Pathian a awm a ni an ti a. Mipui tam takin an hlau thung a ni. Chu thil chi khat hmuh in ang reng chu thlir dan a inang ta lo va, thenkhat chuan an hlau a, thenkhat chuan Pathian ropui zia tah chuan an hmu chhuak tlat a nih chu. Hetih lai hian mi pakhat kum nga zet inkhawm tawh loin biakin kawng a zawh phah thu a sawi a. Kum rei tak chhungkaw tawngtai neih tawh lo te pawhin chu simei khu an hmu atang chuan chhung inkhawm an neih phah a. Isua hming leh Pathian thu titi berah an nei chho leh ta a ni awm e. Hmeichhia ten an thawnthu bu halin Bible an lei a, biakin kawngah Bible an zak zeh ṭat ṭat ṭhin a ni awm e. Heng zawng zawng hi engvangin nge lo thlen kan tih chuan inring reng an awm lo avangin chu thawk leh khata simei khu rawn lang chuan an dinhmun a derthawn zia a hriattir a, chuvangin nun inpeih turin inbuatsaihna hun an la nei tal a ni. Mihring fapa hi vantirhkoh chungnung ber aw nen Pathian tawtawrawdri nen van atanga rawn kal hunah hian nang leh kei hi inpeih loa kan awm a nih vaih chuan, inring renga kan awm lo a nih vaih chuan he Winston Comet hmutute ang hian thawikir lehna chance kan nei tawh dawn lo va. Simna chance kan nei tawh dawn lo va, insiam thatna chance kan nei tawh dawn lo va, kan dinhmun ang ang khan Pathian rorelna hnuhnung ber kan tawk dawn a ni. Khawvelah engemaw thil rapthlak leh harsatna te, thil thar hmuh chhuah leh sorkar kalphung thlak danglam changa mi tam takin an nun thlamuanpui lo avanga an raltlan thinna zawng zawng te hi kan hmu a. Vawiinah hian kan unau Myanmar unaupui te pawh an dinhmun kan hmu a ni. Kohhran chhuahsan ta hial khawpa sakawlh hlau te pawh kan hmu a. Lalpa tawk tura inring renga awm turin kan awmna dinhmun a pawimawh zia vawiinah hian kan hriat a pawimawh a. Krista ah kan awm loh chuan kohhran chhuahsan pawh a him chuang lo. Krista kan hawm loh chuan kohhrana awm pawh a him chuang lo. A pawimawh ber chu kohhranah kan tel ang. Amaherawh chu Isua Krista hian kan awm a ngai a ni tih hi a ni. Kohhran chu Lal Isua awm, Lal Isua ringtu, amah Lal leh Chhandamtu a pawmtu te, ama hnung zui tura inpeia amah zuitu lo ni ta Kristian te intelkhawmna a ni a. Chuvang chuan a hming avanga kan inpawl hona te pawh kan tel tha peih mang leh si lo a nih chuan Kohhran khawvel ata koh chhuah kan nihna te pawh kha. Kan nih ṭhelh dawn tihna a ni a, a pawi hle dawn a ni. Chuvangin Krista ah kan awm tlat chhung chuan hlauh tur a awm lo va, thli leh ruah ten min nuaiin khawvel tuipui lianin min su ṭhin mah se, lungpui nghet Krista kan awm chuan kan taksa te hian hliam te tuarin na te lo tuar ṭhin mah sela, kan nunna erawh chu pakhat mahin a derthawng ngai lo. Chu chu venah hian kan hriat thar leh pawimawhin ka hria a. Chuvangin inring renga awm turin kan awmna a dik a ngai a. Kohhran a tel ringawt a ni lo, amah Lal Isua kan awm ang a, amah Lal Isua neitu dik tak niin kan nunah Lal Isua kan sawm ang a, Lal Isua lalna leh thuneihna hnuaiah kan nun kan hmang chhuak dawn a ni. Chutiang tur chuan vawiinah hian kan insawm a ni e. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang. Lalpa, ka Pathian chungnung ber, rukru anga i lo kal dawn avangin nangin min hrilh angin tunah hian ka inrin a ngai tih ka hria a. Inring renga awm hi harsa ka ti thin. Ka beng hriatte leh ka mit hmuh te, ka suangtuahna bawlhhlawh tak tak te avang hian Ka nun ram a chau fo thin. Vawiinah hian ka rawn hnaih thar leh che a. Pathian hnaih ru ti chuan anin a hnaih ang che u i ti ang khan Lalpa i hnaih theih turin nangmah ka rawn hnaih thar leh che a. Nangin min rawn hnaih la, min khawih nawn leh ang che. I khawngaihna dawngtu te chuan damna an chang thin a, thlamuanna an chang thin. Vawiinah hian kei pawhin ka rawn pan che a, ka nunah inpuang chhuak la, tichuan nun nuamin ka awm ang. Isua Krista hmingin ka dil e. Amen.